chỉ bay vek ule các chân là cái lâu lom lệ vek chewa tun chuma hian arsa fry karon entir don ni kan arsa fry tur hi kan zai kak phok phok anga chen lai lai a hian a chung lampang te thataka min theinan hian kan zai kak phok phok don ni ka arsa ron siam tur hi gram zaruk bor vel ani a ti hian kan zai kak phok phok nuwa hian arsa hi kan shuhul don ani atui anong ang chi te kha ti su inemo puan fa in kan shurawanga chuan artui pum khat kan mamo a plate kan lo da a kan chok som vek ang ti hian kan artui da kha kan du ang to ka kan cho som nuwa kan arsa fry tur kha kan da lu tanga chia al tur to kan pola ti hian uluk devin kan me polang artui le arsa kha corn flour fian te ni ka tela corn flour hi kan nei rem chang lawani chuan maida kha man thei vek thawani ti hian uluk devin kan cho pol le ang kan corn flour tel khan kan du anga hne tok lawa wangin fian khat kan tel bil le a fian te khat ti hian uluk devin kan me pol le ang bol lo dang masala ti vel po kha kan mang don lawa tun chuma hi chuan tian corn flour le artui nen hian arsa hi kan me polanga kan fry top don ni hetia siam hi a har salo em a ol sama atui em bokani chuan thirbela tel kan lo chuang sanga tel hi salu tuklavin kan thak don na thuk hi ania ma ka da kan tel chuan kha alo sat deuh hlek nuwa purun sen ka thlaka kan purun sen thla khi alo voi deuh to alo in kan voi deuh huna hian kan la chhuak ang kan arsa fry tur kha kan lo thak chan to a mei hi aniam bera ka da kan da san nu tuk chuan apon lampang chau hi au tanga chung ril kha min thalawang ti a hlo oma chuwang chuan mei hi aniam bera kan da anga ti hiang kan ur cher cher don ani ti hian akha tokin kan chocolate anga kan arsa kan hi kan chocolate deuh reng don ne akha tokin
hetia nga siam hi bol hlo hau tak lawa atui ema a thei chuan in lo siam ve theuh don nia chuan hei ka o hi a zoi deuh mai theia ka ha na a chong rin har lutuka ka du angin ka chong thei lawa min lo she thiam sham don nia ti kha kan soi le du boka chuan ka video min en sak thin tu zong te chunga lom thu ka soya ka channel te min lo hlut saka min subscribe tu zong chunga thinlung takin ka lom ma lom thu ka soi boka min le subscribe be lo te pon min lo subscribe je turin kan so min kan ngen le ngal bok cheu ni kan ar sakan po hei alo sen deuh that to a then lai chu hetia alo sen deuh that nuwa hianin mei hi I medium vela khan kan da don nia kan ar sakan kha hei a min chep to a sen deuh thap to nuwa khanin mushroom ka thla ka hemi hi chu in du lo chuan thlak ve kher kha ngai chuang lawa thlak lo po hianin ati thei vek thawa ma se mushroom hi ka lo kol rem chan em awangin eitel tura ka du awang khanin kan thlak lok ani a min har to lawa mushroom hi chu minute thum li vel bak chhuan angai lawa chu wang chuan ti hianin rei lo te kan chuang anga kan thur to don ani ti hian hei kan ar sa fry chu alo min ta a kan lo chuak to ang hetiang hi ni a melan dan chu hei a melan dan po moya chuan atui a chung te po hi a min tha ani asa hi a hnip deuh sat boka a hang tui boka a rim po hi tui hei chung po hi kan hmuang hian a min tha ani a me pol tur kan siam dona chini fian te khat ka tela bela chuan tel fian te khat le chan ve vel ka tel le boka ti hian ka chok charanga chini hi aron u taron sen deuh thleng kha kan choka chuan tomato le hmarcha kan chan sa kha kan thla ka tomato hi pum lian tha ve deuh hlek pum hnih vel ka hmanga chuan chi ka ala hmarcha hi chu kan du ang to ka thak tur kha kan tel mai don nia ti hian tomato hi a koi deuh hlar thleng kan chuang ang kan tomato chuan alo koi deuh to tia khan purun var le purun sen chan sa kha kan thlak le a
tuitlem kan leyanga kan sautir bor boranga chuan kan du tok to ang ole tun chuma ka video ron entir thei chu heti zong hi ania illo chang kai pui ve cheu kha ka be saya chuan video le peka kanin mule cheu don nia